Manila, Philippines ka pui churon langin. In ngai zong te chu an khuma hian tui takin an lo lamu hi la. A hnuah chuan ami pa zok vigo chu lo harin. A bial nu chu khosak pui le ngei tum chuan atak sa te chu a chul sak ruaya. A hnuah chuan a bial nu zok po chu lo har ve in. Vigo chu adu ang thal chuan a chengal sok soka. Ma se a kop pui hlim na ero angai tu atel sak hau lo. A ma nuam ti danang zong lir chuan a che a. Anu pui lung chu a oivak lem lavani. A zo fel nu chuan thau chuakin an thenom tlang vali a thian pani bok chuan Vigo siam turin scooty hi aron kinga. Vigo chuan englai nge diklava siam ngai lai te chu an chek sak ngal zung zunga. Chuta Vigo nu puile anau feite te school kaltur chu lo chuakin. Joy chuan Vigo chu engwanga la in siam lo nge ani le school kal an ngai to thu chu ashila. Ma se Vigo chuanin ala boy thu hi lo shilin avin deuh hleka. Chuta feite chuan enga tinge penga scooty te kha isiam sak pe ring zoka siam man po pe ngai lo chekha ati chuan Vigo chuan feite ne na chuan hetianga chuan lo in rol ve su ti in ashil maka penga chu a thian pa ani thu le siam man po aphut ve kher lo thu chu ashil bokani te chuan joy le feite te pani chu motor chang mai tur chuan ankal ta zoka pona chuan feite chuan joy ne na chuan engwanga Vigo chu then lova la nei pe reng zok nge ani ti le Vigo chu a thatchhe sia na tho tur la zon atum bok si lo chu angai theilawa alai zon nu tan chuan a phutok Vigo ai tha mi pa adu sak puyani chuta joy chuan anin ko ta tang chuan motor chuan na mai tur an mu arin lawa fang chuan a thei chung chu ke kal tu mai zok tur chuan an chuak le ngala school lam churon langin muslim chuan joy chu aron bi a joy chuan muslim hnena chuan mania invoksa kan lak na man po kha kala pelo tak che sin ma se hei thlama salo kha feitia kan hmang na salutuka kanin dei ri lo tlata tun zir to phian ka pek thei chu karinga min lo ngak le sham sham mai donem ni atia muslim chuan ni mai du eng ang mai la irem chan lo miao chuan ti thei wa kan nei nang athu shima in pa Vigo khanin na alam hulawem ni a atia joy chuan lam mu thei lo chuan ni hi ka kau hi ari ve te mai asin leiba kan nga si bilpek tu la tha alo thar dek dek to hi chuanin a in dot zu zel box sia alu hei thak thin khop mai ati chuan muslim chuan in pa po hi na thok lovin ai thei ti en chia a ring tap cheni hi anin na lo thokin hlotlema zong ta lo nei ve se chuan nangma tan po phurit azang ve deuh tur hiania a boi thak thin zong ani hi ati hluaya chuta muslim chuan a phone chu entirin private tutor chungchang vel chu an shila puisa tho chhuwa bel na tur thatakani thu asoi bokani zana chuan Vigo le joy te chuan nu panun hi an lo hmang le meka chuta chuan a phone message ton chu lori in ani chu Erica me Santos ni in match tutor tur azon mek thu hi aron shila engpart bernge ati chuan second year match a trigonometry ani thu aron soilia joy chuan engti khuna nge niang khoi hmuna nge an zirang ti chu a thon leta darnga li achan via a man don thu le an chen na hmun chu aron shil le mai don thu hi a shil bokani atu ka chuan joy chu Erica te na chuan trigonometry zirtir tur chuan akalta a chuta an zirlai te chu hanzirin anin po mel viau maya joy chuan Erica ne na chuan ehe manga hi chiar ve thine lo ke po le kha ka zirlai hian ka chiar or theilu tu ka sin atia chuta le khabu pakhat lesbian hentai ti le khabu chu Erica ta ni ngei tur a hmuwa joy chuan azot chiang kher bok Erica chuan in thiam lo mel takhian a kha ka chu ka thian den an thei ngel ni kha ti in chuan lama siama ma se joy chuan apoya ti lo thu le an mi mal zalen na ani a chu wang chuan adu duati thei thu le a in rol ve na tur eng ma om lo thu asoya zana chuan Erica pa chu a na tho na hmuna tanga lo ho in chu hlui an kil ho na chuan an han in hmu a in chi bain in mel sia tir na te chu an nei ani chuta joy chuan Erica pa Gordon angot chu alo ena atak sali a mel mai engkim mai chu chik takhian alo thira reitak anin zirtir hnuwa chuan Erica le joy te chu anin po in nel po an lo in nel to hle maya an du anti dun ngamin Erica chuan amizia po alan chhuwa tir ngam ta ani joy chuan Erica chu cholna hun chung minute som thum ape a ani chu tuichen na hmun lama chuan a chuk thla chuta Erica pa Mr Gordon chuanin ke kortenen chau hian tui chu alo chenga join an han mu thut chuan a in thiam lo hle a thu pha te chu a choi nga zung zung bok chuta Mr Gordon chuan thu pha choina tur eng ma aum lo thu chu lo shilin anin kom ngala
Mr. Gordon chuanin afanu Erikai tana Joy chu achat thu le Erikai zirna po in sanlam apan zel thu suin lom thu ashil pa boka an pani chuan in nim nai zelin anin fop tangota Joy chu har chuak thutin Mr. Gordon hnena chuan a theilo thu le koplai nei mekani thu chu ashila Mr. Gordon apo chuan ati pal ani thu le ani po in a huangchin apel nia ain shiat thu suin ngai dam adil ve bokani Feiti chu in lama chuan lo le tin a u ko pui vigole mei chedang ten sex an lo mangdun chu mu in asa hle maya chu tianga a u Bialpa le mei chedang an khosalai chu a phone camera chuan video in ala a vigo chu ala chak don lo thu a soi vigole mei chedang anom dun na kianga chuan penga po kha alo om ve a ani chuanin vigo an azo vele around ni na chun zom adu le thu chu la chak mel tak chuan a soi bok chu mini vek Joy school ban nu chuan Vigo chu man chuak ngal ni in Joy chuan alo not chuaka Vigo a chuanin asia thiam lo wang mai ani thu le ama Joy chau chu a hmangai om chuna ni thu te a soya Joy chuan ibum kwal mai hian ko omreng lawang shero Vigo iza puyom zia hi ina engma tho chua po nei lovin atui tha e thein ka siam chia rim taka na ka tho lai nang chuan engma ti lovin ilo om mai ani chu mai ani lo nula dang ilo hol kol vel thin mo kha isa zu ngal tak ka tan sak che idu lawani chuan thlok bo wang che ati ta pia pa Vigo a chuan hlau tak chung chuan scooty chu ati nung ngala Joy te in chu a chua san zui ngal bokani atuk alo ni a Erika le Joy te chuan an le khazil tur ang te chu an lo in zirtir le mop to a tlai alo ni chuan Mr. Santos a polo ho in alo hori Joy in asia chuan among hol sek ang mai chuan aza sek to a an le kha zirtur lam reng chu angai tu thei to lawani ti chuan Erikai hnena in thirna mun man lok angaya wangin chuala ka du thua suya ma se in thirna pindan mang talo chuan Mr. Santos pindan lama chuan lut thla in Mr. Santos loin le tleng zo chia ruak tang konga alo ommek lai chuan Joy chuan akor hak chu awahlip thave ngal chota ti chuan an pan in angel te fan ngai lo ram chu an fangdun ta zia ya Mr. Santos ala pathloi zang hang ti taka azain amman roman thiam tak mai chu an mang ta sok soka Joy po chuan in nuam ati in an si dun hlar mai chu an thoma tang chuan Erikai chuan in lo she phakin apa le atiu tor nu cha suwa lai chu abi thla a chumi pa chuan ama po chu achak na te lo she thave bokani Mr. Santos chu Joy the school a chuan avakala chuta Joy nen chuan in muin Joy chuan engi alo ti ve te mial te chu alo zot liama Mr. Santos chuanin an school tana learning app asiam chungchanga an principal nen ti dun na an nei thu te chu asoyani coffee in pui adu thu te chu asoi bok chuta Mr. Santos chuan ngai dam dil du na an nei thu te chu asoya chutiang bokin Joy po chuanin afanu ne na an lo om dana wang khan ngai dam te adil zui bokani ain thiam lo thu te chu asoi boka Mr. Santos chuan Joy chu angai zia te asoya chuta an pani chuan in ko in anin fop doka a classroom chunga ngei chuan nuam chu an tol dun bokani Mr. Santos chuan in Joy chu an ina chuan a hruai ho a Erikai chuan lo ngakin Joy chuan kan pathum hianin thil soi tur kan nei ani atia Joy chuan hetiang hi chu thil tha ani lova kan top sanwat atulani atia suta Erikai chuan chutin soima ta che Joy kanom dananga hian kan hlimtlan em hi atia Joy chuan in pa fa hian kangai na ve chewa ma se keima awanga in pa fa in kar khi siam sak cheu ka du lawani chutia an pathuma in biakna anei haulai chuan Joy chuan abial pa hlui Vigo hne na tang hian message adong hlol maya chuta athil ron soi chu ithil ti awang hian ka thung rul ve ngei don che chu shereng ro ti hi alo ni a atu ka chuan Muslim chuan Joy chu aron mu a chanchin thalo a thu le an principal in a office a kau thu chu aron soi ama chungchang ani thule bana a thelut lo ani po in school atanga an ban don thotur thu chu aron shil tamaya ma se Joy chuan engwangin nge ka banang engthil nge ti sual ka neya ti in bangbo tak chuan Muslim hnena hian asuya Muslim chuan in lo in bengdai photte ti pa chuan a phone a video om chu a en tirta a video a chuan Vigo ne na an sex man laya Vigo ana a record lai chu alo ni reng maya athil mu chuan Joy chu thong hle in Vigo an chu tiang thil achunga atidu tamai chuma ka ti in athin rim hle a Mr. Santos chuan Joy chu hnemin a sex video chu major site lama adar don lo thule ati bo theinan chuan thei to pa chhuah tur thu atiama Vigo chu alo lang le a
police te chuanin an ron din sila abial nu hlui ne na an sex video a the dar sakafang chuan man ani thu hi an shila handcuff su buntir ngalin police station lama chuan an hruai phei bawk ani sin to bera chuan Joy le Mr. Santos ate chu ron lang le in Joy po ahar san ate chuan ngong to lem lovin Mr. Santos a tanpuina zara nun nom le hadam tak chu amang vele thei to a ti chuan tui chen na hmuna chuan an pahnia in chia thandain anin chu klapa movie chu atop thun zom ta ni ole ka video te minau thlir sak thena wangin lom thu ka soya khongai taka like le share le comment kha minau ti sak vele theu turin kalau som hal bok chewani thlir tu le ngai thatu zong zong te in zawain hun man nuam ve kule